ole tunjum kan video ve thung chuan India ram chung ni lo rampon lama thil rapthlak thilthleng ma se India mi le sa ni si te chunga thilthleng chanchin kan ngai thla in kan thler ho ve le thung dona video te apol changa top thlengin minlo thlir sakin minlo ngai thlak sak le chho donia tunjuma chanchin kan soi tur harsita bilai hi me chenung chang thale che zoi tak mai ni in zirtir tu ni achakin atum ve emem china an venga po me che thale feltia an soi ani ve hial thin akum somni palina mangmekin Christmas ni taka khan Delhiya alo pianga anu le apati po chuan an duatin an ngai sakleya unaw nu pakhat nein a ming chu Sonia e ania ani soidan chuan harsita e chu ano panlai tangin no pangfil le khathiam thei tak ani thole tuma chain ati boy ngai lo thote poisoi a hlo hle thin thote asoya te chuan harsita e chuan degree te po ron nei chawin Sri Venkateswara College atang chuan azir chhuakta a heng hunlai hian suang to na tam tak nein zirtir tu ni hi achak thin emema chu ano panlaya achak ber ani hial ome chutiang chuan mani tho chhoneya in tawdel tum tlat mi independent taka khosak chak thin alo ni bok nge a graduate nuwa chuan no pangte chu tuition te pechenin ano pangzerte te po chuan an nel hle ba ka an veng le an chen amami te po chuan an ngai na emema in azerte nu le pa te po chuan an fakin an fa te an enkol tir chu anin chhir lo hlom beu boka chutiang bokin harsitai po chuan chutianga no pang enkol te chu nuama ti thinin a hun ola chungkwa a street food eitele ti ho te chu nuama ti thin emema anu le apa te chu a mangai thiam thin hle bok ani harsitai pa ming hi sadbir ani in anu ming chu sudes ania in leizon pakhat sone ni bokin an chungkwa chuan lim takin an cheng hawa anni chu harsitai khopel te ti ila asol omlabe aleizon sone nen chuan anin thorwal thinin an du songte ain ang em thina chianang maya inkom anlo ni bok nen lataka in kalsan te chu harsa an ti thin hleya hilte e dunin an muduna achang le bazar don po thinin engkima anin puituna han omshan hlek po chu harsa an ti thin emema chutiang chuan an chungkwa chu anin ngein anin potlang hle ti la kan se sol omlawe te chuan tum khat chu chanchin thar danglam tak an dong tatlat mai chuta chuan UK lama tangin ani le ngal bok nen mak an ti rolin an phoro emema ma se harsitai nun bul jan thara tu chu chuta tang chuan alo in jan don reng alo ni mel tam tak la tang chuan an kongka chu ron kik ni in an hnar phal mai don si lo chutianga me chemil tha le nung chang tha chu tu po in mawatan an du nge yang tu mi pa in nge lo du lawang ma se thil pakhat chu thil chuan anun a thlak dang lam bek angem le he arrange marriage hian lungai na a thlena ngem tunge sia ang arrange marriage chu India rama hi chuan thil pa ngai ang mai hi ania a then phei chu no pang an ni lai changa walte an no ni hial to thina namdan anga ngai an hial to nge nge in a thena chuan nupui pasal tur anin zon sak mai thina annu le pa le chungkwa te chu in mukhomin chungko background te le eng emo anin bel cheng phota chumi hnuwa mi parliament me cha chu an du zong ni chuan mawtan an pom mai zela ma se hetiang in nei luitir na nga hian in nei fu an omrolin in nei fu lo an tam chen emema hetiang thil hi tun thleng in ti re hlei the alani tameu lo ani te chuan kumsang ni somni pathuma khan harsitai ko pui tur chu mu ani beta a kumsomni pathumi ni in a ming chu pangkas lamba ani a ani hi ponlama alandana chuan mi pathatak ang mai ani a ma se chungril kanin mu sak thei si lo lai hi kan ti swalian ber ani chen pangkas chu mi soidana po mi fel tak mai ni in brela chung kolam po chuan makpa atan chuan an du te chu an tilang reng maya achan po UK lama chuan na thatak nei nia alana wangin an fonutana achat an rin wang ania chu mai ba ka India mi le sa alo ni awang ti le mi injil sang tak mi ani awang ti po ani pakhat boka te chuan kumsang ni somni pathuma chuan harsitai le pangka sa te chu
India rama an hnam dan anga ropui taka in nei zuin chu in nei na chuan an chung khat te le an thian tha te chau chu an som na chungin an hlim tlang em em a har se tei po chu an ni nei na chuan lang thei khopin a hlim ti a mela chuan a lang chiang hle boka chu an ni nei na chu atana mal som na ani nge a be se tlat bok ani ti chuan kumsang ni som ni pali alo in her chwa chuan tuak thar te po chu anom na hmun tur lama chuan nun bul tran thaturin kal an tum ta a chumini chuan har se tai chuan anu le pa le alei zon de chu thalhel le ngai tak chung chuan ngit taka kwa ngoi ngoi in UK lama a pasal bula angai to awang chuan a ho phur ve hleya ma se an flight te a hun to awangin adu ang chuan a chung te po chu amang tha hlei the mi ulo anon thar chu a chung te tel lo chuan a tran chho ve don ta der mai India rama changa me sang tam takala a chuan alasya chian em lo a pasal kyanga a hun a man chu ngai donin a pasal pangka sala chu eng ang mi nge ani la chu alasya chiang boxi lo pon lama a hmuda na ero chuan mi pa fel le mi dua thiam tak ani chu a ring ve em remot maya tin khatia kalma khan anu nge po chuan a fano chu airport a chuan nget em maya ko in a fano chu mulia to lo to ranga hian ain ngai tla ta pangin alung te po chu a che hiala boi khat ma lom sangai lo ani awangin anin ngain anin som hlei theimeu lo ani arsitai pasal pangka sahi Haryana state a kho pakhat daroli kho a chanchin in an kho chu kholian nem lo tak mi sang ni borwe lek chena ani a chumi kho a primary school gurugram a chuan kalve thinin lekha po athiam thei ve leya chutia zirna te alo ti chhobe zel ta ka chuan delhi akalin anu teile apate ti bula chuan azir somta a an khwa le ama she tu te chuan pangka sa chu mi za thiam tak ani thote soin sel na to le ama chuan complain engma an hmungai lo thote an soi hiala apa ming hi darsan ni in anu ming hi sunil devi ania inferno pakhat uma e ani pokani ti chuan pangka sa chu an skula po chuan ate te tangin no pangfele le khathiam te tak mai ania mon sang sanga akalna UK lama ti thleng po chuan anung chang chu a tha thenin brela chungkwa te po chuan an do chan tak chu a background te an envek ba ka le khazir sang tak le mi bright tak ani awangin an fano har sitai chu lim taka ada the an rin wangania makpa atan hian lungdam takin an pum ti ila kan se sol omlave ma se brela chungkwa le pangka sa te hi engtin nge an lo in mil sha dai the ti hi zona alo omei theya hetiang ang he chu an chungte kher ni lo nupui pasal zon pui thin mi an oma chumi an roina man chu poisa te pe in an ni chuan chung ko ni te chu anin mil sha tir nuwa anin do ton chuan in ne na chu an kalpui mai thina hetiang ang nupui pasal zon saktu ang hi ton thleng po hian thokla om rengin India rama chuan chutiang chu an na tam biao po arin om ani te chuan no patuak thar te po chuan anom na hmun tur chu thlengin anom na hmun hi seltonwa kobi ani a chumi anom na hmun building a tho chuan mi parum in lo atom ang te po chu omve nukin kobi khwa hi kholai li ve pol tak mai ani a pangka sapo hian anakal ol sam theina ber tur anga ngain basin emo akal mai thina amun hi khopui atanga labe de hlek mun re noi anga om kha ni lem lo mun re ve de ule in lama na a thopo a tu ma ina anti boy lo na tur angkha athlang be de hleka te chuan a tuir lama har se tai po chu a hlim ve em a ma se achunga thilthleng tur chu angai to phameu lo thung eta thilchang em mai chu mi reng hi pon lam lan da na in te ngo chi ani lo ti le zaum tak le mel pai hung te po ni ma se an chung ril nun chu alo tu ek piau thei te chu ni ome te chuan har sita in visa manga atum ram a thlena tang chuan pon rei lo te chung chu a hlim ve le ya ma se pangka se ro chuan a mai kor wa chu zoi zo in a phel thung har sita song to na te chu zoi zo in mangche ang mai chuan ain chanta a nupui nei hlim pangka sala chuan in ti du na lam chu kalpui chhotan ngalin hi taksalama tharum thona mai ni lovin in noi chena lampo a kok tel ni in alanga har sita in degree pahni ani kan ti to kha
zirte tu ani chak zia pokha kan na theu ome ma se chuwa thil chak chu a pasal pangka sa chuan ati chhiat sak bek don ta alo ni pangka sa chuan har seta e chuwa local packing factory a chuan a tholi tir ta ngala ma se chu hmuna a hlo chhoi ro chu har seta chuan engma a hmu ve ngai ho lo pangka sa chuan anu pe sumlak lu zong zong chu kilwina in alak sak thin ni in an soya eiwang tak hian han tlan chiat ngai na po a hrebak lem lo har seta chuwa anu te nen chuan anin bin sa thinin alai zon po chuwa abi ve reng reng thina ma se chu po chuwa a pasal pangka sa chuan lo ngai theilo le in a chhungte biak po chuwa a rem ti manglo ba ka reilo te bak biak chuwa a phalta manglo tlap mai har seta chuan a unaw nu hne na chuan karon ko lo chau chuan min lo ko to su o pangka sa lo huna keiman kalo ko chen mai ang chu ti in alai zon nu hi a shil hial ni ome ye chuan har seta chuan dar kar som pahnih chung chu rim takin hna chu a thok thina in lama hol in chol ha dam na hun po anei meu lo nima sila hna chu rim takin thok ma se an ei dur chu a siam le bek angai thin bok nian a chaw be thin hleya amai ro chu eng ang pon nuam lovin a khwa te sikhlo thin ma se a pasal pangka se ro chuan a hna tho chu chol tir a phaltlat lo in lama po in chung khur engkim chu ala khoi ti renga ei tur a siam tira chol mai la chu a phal sak der si lo chu mai ni lovin anu pui chuan a du zong a lei ve te a phal mia laba engma ani thelo nan ama zok chu dora chuan kal hlo thinin anu pui a kal chuan a du zong te a lei veng te chu a hlo wang ni a chutiang chuan dora tak ngel po anu pui chu kal tir phla ngai lovin khwa kher be tla chu a tum ani ber mai a thulo chuan chocolate mai po chu ei phal lovin a tilwi ne chuan shemzel chu a tum boka chuta tangche chuan taksalama in ngai sakna chu a in tan ve le ta che bokani e chuan har seta chuan adu zong engma alei theilawa chu chuan an nu pa in kara in ti thiam lo na ron thlenin har seta po chuan a pasal chu a ngei ru thei ema pangka san a khwa kher reng na chu anin to ema wang chuan anu le pa ti hena a thuruk chu shil taringutin a tira kha chuan a sei chok du lem lo kha ni a ma se a in sum thei to bek ngang lo ma se chu ti lai mek chuan ni tinin a pasal la chuan a thu hnoya chuan da thuk tel telin a hna a kal po chu a phal to lo ba ka in lama lo to chuan ati ta hial maya ma se har sitai chuan changlet ve in hei hi enge ni in chunga min khung betla thi enge a chanti in a zota a aril ro chu adam thei thlot lo engtin emo omta ila tuma in an chido no sinti in an khun ve na sa thin le nge ani eti lai me khian a pasal pangka sala na pa ngai ve tak thok ni in brela chung ko fano nupui nei to kan ti to kha ma se ani na taka chuan pizza deliver to lo ni rengin achangin construction site chen khata te na te po a thok fo thina he thil hi thil thalo chu ani haulo na chu ani miawa ma se do ta soi khel chu thil swal ani be tla thung awm zia chuan brela chung kwa tilaka khan dot alo soya mi fanu duat em chu thatak le nuam sataka enkol tur anga insoin alo buma a hlotling ngei bok ani kha nima sila har sita chu anu le patinen chuan in before chen ma se anno pachong chang ero chu a song song in a stil do ngai lem lawa achunga thilthleng tam tak chu ngoi bo pui mai thinin a pasalina a control chong chang bel chau chu a shil thin ani ma se he an thu boy hi along chia thlak na lai tak chu har sita hian a thi ma kar tlim te a khan nawa pai ti sha chwa ania tin ataksa le aril rolama a torna de chuan a hong se mema an chen am chen khate phe chuan an no pa a anin hau thom chu lo she fo thinin har sita chu hlo thon mel taka aum lai te po chu an hu fo thinin an soya heta me che ina potatwara a pasalina asoi sa thin ani chuan doreng kha omje omlawa chwa san pat kha thel thaber le ngoi reng hian kong ro asatam lo khop mai nima sila har sitai ero poisa anei lo ba ka mel shat lo omna huna chuan a om bok sinian amalin a chung de chu angai thin emema ani na taka chuan churama chuan atang tlat to ani ber de chuan julai tha pangka sa chuan har sitai chu mase sa pathonin poisen na inei tak tak ani chuan min hmula enge thleng don ti hi lo en ro ti in awathona heti lai me khian alai zon sonia ipo in
harsita e chu a pasal chwa sana India rama lo hole mai tur chuan awangin ngi ni oma ma se harsita e ro chuan August ni somni pariat kumsang ni somni pali thleng ha atu tholo sein a pasal chu an siam that thei abe sei ba ka nga chu ala tung fana amai ro chu a torna chuan a point tak chu a thleng ni mai hian a hriat harsita e chuan August thatop lama chuan an in chu a rukin a chhosan ve tangi a nima sila pangka sa chuan lo mu patin a umzui ta ngala chumi hnuwa kongpuya chuan van tlang mit muwa harsita e chu a bazui ta ngek mai ma se mi pakhat ron kal hlavin pangka sa chu do tok turin a ron shil taringota chumi hnu chuan pangka sa po chu to ve main a hmel ero chu thinrim na hian a khat ani bera chuta harsita e chu kongpuya chuan hnu chhia chuin in chunga chuan alu san le ta maka chumi hnu loka chuan mi pakhat hian a thopui Indian mi chi pakhat chu kolin mi pakhat nen chuan an boipui suita a te chuan chu pa ina chuan harsita i po chu zan khat a riak ve ta ani atuk zinga harsita le ariana pa chu Northampton Shire Police Station na chuan bakal donin pangka salaka inti do da na thoboi chu an thelo chuya hemi hnu loka hian harsita chuan apa chu lau thong ti hria tak hian kolin apasal pangka sana asoi sakchina sajia le ina tanga atlan chho thode chu awashil te beka heta harsita pa sadbir soidan chuan kafano in minron ko chuan lungche me mai hian minron bia a apasalina awak na sa thote le kongpuya awak thote minron shila ma se kankara hlasi kafano kha nema kwa ngoi mai kha kadu tak satani ti in lungai takin asoya harsita chuan apa hna chuan karun le theilo karon le tani chuan min thatu mayang ti in asoi hialani ome te chuan ni engemaw sa ta liam hnu September ni thuma chuan pangka sa chu mi patmi chiat na le tharum thon awan chuan man anita a amai ro chu henga thil ti te hi serious wel ma se ni hnu leka bela chwa ani le tamaya a omja bera chuan chung tharum thon te chu anupui chung nge thleng ni in harsita nge po in chu tiang thil chu a pasalin achunga atinge ni ti chu soima se bela chwa zalen ani te thau ani nima sila ko chuan DVPO Domestic Violence Protection Order chu ti chhokin chu civil order ani a chuan victima atwar tu ber chu ben himna adon theina na dan siam ni in ni som pali atanga ni som ni pariat in karte ani tlang puya chu dana chuan atwar tu ti boile emo mo emo an ina kalle abul hnaya omri ngot po chu a khaplata in pangka sa chu police en sau paun zali somriat lai mai choi tura ti ni bokin pangka sa chuan le kha ti po chu a sign ve nge ya ma se misol tumro le rilo chetak tan chuan DVPO le kha chu engma lo mai alo ni tuna chuan harsita chu a himri phota ma se thilthleng tak achunga la thleng thereng ani thung inven him hun lai ni ma se hun hlom tak ani a chan chu thil te sol tu in khoile atum lai ber hon ani wang ani bok ani ma se hetia be ato no hian harsita chu me cheral tlan ti omna huna dari anita a chuta chuan a filim ber tura ngai ni in e a omna building a hian room pariat emo pokobor vel a omba ka mi chedang te po chu anom be nuala ma se harsita chuan alai zonu bula chuan zana bathroom kal a hlo thote soifo thinin chuta chuan security guard te a om lo thole camera cho om thote chuta thok pakhat chuan rumni khatbak aron tlongai lo ba ka dar kar chan mi bel chaw angte a tlo thin thote asoya chu hmuna chuan harsita chu amal tak zet ani ber chumi pia lama damlo na chuan tlak bak vele zelin hospital ate shwai ani a chuta chuan naw apai ti chu hria chwa ni zuin ni rei lo te hnuwa naw te po chu a chha chui le takngal boka harsita chuan alai zon no so nei chu message te thon fo thinin engwangi nge heta hian elo kallo pachunga thilthleng tur hi ente kain thop tla tangai ni ti in asoya achunga thilthleng tur chu kan thiam war mai ome kan shevekin arin oma heng ang me chha te hian eng thil che ange an ton ti hi kan ngei to po angai hlia ramdanga anron kala an chunga enge thleng don an shimya thin si olai hi ani ti chuan harsedai po chatiang cha chuan India atangin ramdanga aron kala apasalla asia chian ani box si lo
chutakara arin lo lam lein achunga thil thalo takha a thleng tareng ani kha heti lai mek hian pangka sa chuan arsita e chu danin mu aphal lawa ma se zan kha chu India atanga local pangka sa chhungte chinga mi chuan harsita e chu ron bia in chutia anin biak lai chuan an kola pangka sa chu an et belta a chu vele pangka sa le an chhungte chinga mi chuan harsita e chu a report nu ker to chuan ron ti in anti boile chanta ani ti chuan October ni khata order an pek chwa po chu a top to dona kar ni nuwa chumi hmuna tanga chwa thile tur chu nu ker ni in chumi hmun sickness waka mun pakhata chuan noru maleta a chumi hmun chu pangka sa omna seldon waka tanga minute ni le kal ni in harsita e chuan a omna chu engtingi alei thei ti zona alo omai theya heta alei the chan chu a chungten an jan pui wanga chu a omna chu lei thei ania chuti rol chuan DVPO le police chu he thila hian inrol ve thoma se harsita chu pangka sa thununa hnoya chuan omne reng thei alani tlat ani ti chuan harsita chu November thlarthleng chuan sickness ok muna chuan na khosarengin UK a aron thlena tanga thlasari na che ani nge nge a November ni som pathian ni zandar ruk le dar ko inkar vela chuan kobi voting le bula annu pa an kal don lai chu CCTV chuan lo la pho in chuta footage a alanda na tang chuan pangai taka kal don mai ang hian an langa ma se enge an sui tak ero chu a hria thelo thung e mai ba ka chumit laia chuan harsita e chuan India rama achung de chu phone awa bia in pangai takin abia a anu le pa te hna chuan zanria asiam thoti le pangka salo ho hun a nga thote a shil boka ma se chu chu achung te na ao an sha da hnung ber chu alo ni ta der mai chumi zan zan lai apel ma she chuan kobia an chen in chunga chuan thenam khobeng de chuan in hau thomna sa tak chu an shele ta a eta hian pangka sa chuan anu pui hne na chuan ama le achung de chu a ven him tur tho soi derin anu pui chu thok le khata arek ta thut maya anina taka chuan harsita hian ti swanin apasal chu azui ria atera a hlo ange khan achunga chuan thlengin anu na hial chuan ator phata a harsita in anu hne na alo soilok to chu atopa a thleng tangi nge alo ni heta thilra phak le me mai chu pangka sa hian harsita ia athoto lauti a syak nuwa po hian lo thona engma nei lo ang mai hian oma ti chuan November ni som pakhat tholen zinga chuan pangka sa chuan harsita ruang nu na nei to lo chu la in a car silver rong chunga chuan anor luta chutia ada zo hnuwa chuan driver seat a thulu de patien mil za chuanga hla a atlan bo pui ta wangwanga hetianga anu pui ruang hi a thobo ni ema bang hian traffic te po apal tlang veka chutian chuan dar kar tam tak lanin London khopui lian tak a thlenthling chuan atlan zela Brisbane kongpui lon lai taka a kar chu hnu chin kongka aluknuwa akal sanzuita a heta po hian ala thutak lem lo ti hria takin engma thlenglo ang mai hian thlamang takin akal san pangwang mai ani ome ti chuan atopa pangka sa chuan police ten ama chu anron zong don ti hria in airport lam chu apan le wata November ni som pali kumsang ni somni pali a chuan UK atanga India ram pantor flight chu la in India lam chu apan tanal nala chumi hnu tholeni atanga ni ni chunglai mai chu a phone po off flat boka ma se Delhi chung de chuan a chanchin engma an sha thelo awangin UK lama an hmil sha de chu an ron be popta a eti lai mek hian harsita chungte po in an fanu chanchin engma an sha tak lo awangin complain an lo thelut ve meka chu mai ni labin November ni som pathum kumsang ni somni palia police lam chuan harsita ngai vena enkol chinde ni na tang chuan kol dong le in sickness work hobia a chene na chuan police te chu terfat ania heta hian kongka chu an kikwak wak chung po in chang tu reng reng anom thei se lo ne an kalna address chu atik lo hialin an ngai mana ma se ahma a DVPO le in ngai sakna thuthang de chu an shet bele ta ko bangin mi bo zonin an song zui taringota ti chuan chuta an hnu che zel na chuan November ni som police nga Brisbane kongpuya car silver rong da chu wachui thlengin
police lam chuan motor chu an hon hnuah chuan kilung chhe thlak thak mai chu an hmu zui ta a chutia harsitai ruang hmu chu ani hnuah chuan mibo case po chu murder case lian taka siam ni in East Midlands Special Operation Major Crime Unit chuan National Crime Agency le Metropolitan Police ni na thokhovin detective somruk chuang ze chu he thu boya hian da an nge ani tichuan atu singa postmortem result a alanda na chuan arsitai chu potlok manga ti hlum nge ni ti chu official a nim nge ani zuya heta hian detective the chuan CCTV footage an hmang ang te chu lakhom halin intina zona an zo ngal ba ka long chol na lama an kallai te chu footage sa chuan alan chian imawangin police lam chuan pangka sa tha ani chu an rim ngal maya chu mai ba ka ni som pakhat jing lama khan ma taka achok bo ti chu an chu sui le ta a ma se pangka sa ero chuan police lam chu abum ne ve hle thung UK police lam te thuni na hnoya tang chuan hlotling taka tlan che thei zelin mor taka an zon chun chom chel hnuwa po pangka sa chu mu ani telawa ma se har sitai tha thu boile kumsang ni somni palia a report lo omsa tong swale tharum thona lam thu boi pahni chu siam sak ni in chu thu boi pakhat chaw wang chuan engma ala chin fil thei si lo ani ti chuan ram pum pui chu adap chhuak ne to hle maya ram chung alo chho san to ni chuan pangka saman na chu mamang ang chaw ani mai dona pangka sa chaw November ni som pahnia khan Delhi alo thleng dei to si ita har sitai u naw no Sonia in intelligence ne na a soidan chuan pangka sa chu apiana lam Haryana emo India marlam Chandigarh bela emo abiro ani arin tho asoya heti lai me khian India lama po chutiang thuthang chu lo thleng de mekin pangka sa chena khwa daroni nam te po ina chu thu an lo ria chuan mak an ti mema a chan chu an khwa hi mi sang ni vel le komna kan ti to kha pangka sa thu boy chuan an khwa chu atimol pho tak zet ani ber an khwa chuan pon lam mi le journalist shim te chu an khwa chuan lo phal talovin achang chuan an hnam dan chu dikna a in an ngai pui mo zok thina chu chu an kho kal phung ani ve shim ani eti lai me khian Delhi police lam po chu an chumai mai thei bi kholo UK police lam chuan Delhi police chu ron shil sha in criminal investigation chu an chan ta ngala eta hian dawri det lo chana case chu register ni vel in Indian Penal Code moya dawri det ti hi meichia in pasal ane atanga kumsari chunga ti du da na emo taksa hliam te emo awanga thina thleng akoka chu mai ni lavin chutiang chu meichia ina atwar ngai ni ti finfi ani chuan thu boy chu nim nge ani ta thina chutiang chuan kumsang ni somni pangakum alo in her chhawmel chuan Delhi police lam chuan thilian tham tak ti in pangka sanu le pa te chu an man ta a heta hian tualthahna chungchang ka innoya judicial custody a chuan da ni in afarnu omai ero kha chu tlan chhia in abiru mandai alo ni a achan chu chutiang thel chungchanga zo na chu zo adu lo wang ni in an soi eti lai me khian har sitai chungte po chuan an mak pa te chung poina an bum tholo soin an fapan na thoa te dot an shil thole pangka sa chungte chuan thom chom tam jok an phuchin thote an soya in har sitai chungte chuan thom chom tam tak pangka sa chungte ne na chuan an pek to thote a u naw no so nei chuan an sum mo phushuk na na February thla khan an chung ko thilte an shal thu asoi boka chu mai alani lo cheu mai pangka san eukian omlaya har sitai tho chwa alak sak bek ba ka khan India ram lama pangka sa chungte chuan har sitai chungte chu an ina te bakal chel fo thinin poisa te an lo vadil thini in an soya chutian chuan an nei to hnuwa po an lo bati thin ani ome har sitai u naw no so ne chuan pangka sanu le pa an man chu alom hle tho soin chutiang thil police te na an ti chu a fak ba ka ma sona thatak ani thute asoi hiala don thlengin he thu boya hian police lampo an na thokrimin an na ber boy ve hle nge ani heti lai me khian pangka sabir hi khoyangi omta kangle khoyange chupa har sitai chunga kothlak tu nge chu a om tu mala chuan an che thei der silo ma se kumsang ni somni panga April thla khan report lo lut lavin chuta chuan pangka sa chu
ano panlaya awm na khwa atanga hlavak lo Delhi bulmaya chuan thlai le e chopdor a in kol lai an hmu thu an ron soita a chuta chuan tual chung mi te chuan a hmai a kho reng thin thu le me che pakhat le naupang te ni na an hmu thin thu te an soya chu mai ni lovin an zir te tu hlui chuan pangka san restaurant bung ro hlui then khashal chwa chung changa a ron biak thu le pangka sa chu chuta chuan mi hmu theilo tura in thup latin dor te takte a en kol ni na soya chutian chuan pa ngai taka anun a hman lai mekin a tha tak anupui chhungte ero chu a omna ram nge ya chuan an rum wang wang ani mai si miten om tak chu ani ve cheng hri ani ti chuan pangka sa chuan police sen dor ani ni ti an hria ti a hria tawan chuan a dor chu khal sui le makin a bo sui le ta a hemi hnu a hian cctv a poisa engemaw zat ala chuak lai chu hmu ni in alo bera cheng noi le vel lai ala chuak ni in alanga heta atlan chiatna hian rickshaw hmangin chuta chuan a phone chu a thlopal hlawa chuta rickshaw driver chuan tu phone nge ti a hriat mai to lo awangin ama chuan hman atum zet phota ma se aril ro anom theingang lo awangin police hna a pileta a amai ro chu pangka sa chu man alani miaw lo awang khan nu chui dan bak tur ero chu hriat thiam har le thung har se dai chung te po chu an thin arim em em maya an thin rim na po hi a om bia mai an fanu pasal an lo nei tir mai te chu anin chian hnu em em a chu mai ba ka police ten atira tangin dik takin hmala ni se chuan kan fanu hi aladam nge yang ti in an soi ve rang china ma se tual thatu ber pangka se ro chu man the an ri si lo ti chuan har seta brila tha ani hi alung chia thlak em em a mi pui tam tak te thisen ati rum pha in mi che zai tam tak ani be ni etiang thil atong tamai hi mi tam tak thin nong ati nat pha hlia ma se chung de chu han sei be beu thin ma se a so to se lo eti lai me khian tual thatu ber pangkas ero chuan a om mun a son ringa wangin an humai theilawa man loin zalen takin ala leng reng ti na ni chu e wang tak hian har sitai hian adik na chanbo chu a hmu theiangem ti chu mi puite chona lian ber ani zuita ani ole khati song kha ton tuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case chung changa in ngai dan te comment section lama in no sei vele chodon ya